kan hring nuna mi poimo ber kan ti tele chatuan po a kan then phal lo tur ni a kan hriat te hi kan hring nun atang sa thlak sakin kan omfo thin zong ani hi ring tu ni ma ila tor thiam a har thin ani tiro u kan mangai kan duat lai kan nu le pa kan pi le pu kan u le nau te ba ka kan ngai zong te ngei po kan mahun atana ruat ni lo an om aninge yang le chutiang hun alo thlen ni chuan don son dan thiam har kan lo ti ve thinem thinlung hi anawong wong thina sin ma se heng zong kan chunga a thlen laia pathian kan dema alaka kan vuidur durchang po hian ani chuan min hre thiam ema min dem ve ngai lo pathian mangai na hi chu amak ngot mai i hring nuna khan paltlang tam tak inei to anga la paltlang tur hmaba ko sang tak po alaron thleng ngei don ti hi theingil ngai su motor po major repair nei ani hian apat la thave tho si la man tlak ve tho si tam tak thak ani thin ti chuan chu motor chu moi takle chak taka chua aloni ta ani chutiang chia chuan pathian chuan a thazok mindu sak veka thil thazok dong turin kan do thleng kan lo siam rem angai ani kan hun tong le kan har satna chu ain ang vek kherlowang ma se pathian tan har salutuk a om ve silo i mangai takin akal sanche khan i trapin i room thina ni tiro ni ana masin pathian po in adem hau lawang che ama ring tlat tur le chel tlat tur ero chuan adu che ani ka thian heng din muna hian i loading mek ani chuan kan nun bul le top mutlang vek tu pathian hian a chin fel dan tur a hrenge yang ti hi ringamang che ani chuan thil tha mindu saka chuwang chuan ma kan son pui tur nilawa a hriat chu kan nun atang min lakian sak mai thin jok alo ni chute chuan din mun sang zoka din theina le mal somna chhir sen lo ada chu min peta thin ani enge inunin apal tlang ka hrelo ma se pathian ring tlat tu chu a hlo cham ngai lo ti hi lovong rengang che